Awle, thlirtute in zavaiin chibai vek ule. Tun tumah chuanin zpm chhung inkhawm, chutah chuanin Rev. Vanlalzuatan thu a sawi a. Corruption chungchang tun hma atanga kan buai thinna, tute pawina kan mamawh em em mai a rawn sawi chhuak a. Hei hi a man hla hlein ka hria, chu chu kan riak ang a. A hmasa berin kan ngaithla dawn a ni. Kohhran hruaitu hlun an ni a, tunah chuanin a retire ve tawhin ka hria a, a rawn sawi huai leh viau dawn em ngaithla ang. Hei khawvel ram hrang hrang leh kan ram ngei pawh tichhetu chu corruption hi a ni a, keini zpm te hi a tir atanga corruption deuh a intiam kam a, khatiang a titu kan nih avangin Mizoram pumpui pawh hian min lawm a ni tih ka hria a, inzingah tlangnel taka sawi ngam niin kan hria a. Corruption hi a upa tawh khawp mai a, Eden huan atang daih intan tawh kha a ni a, thingrah pakhat ei ringawt pawh an chhe dawng nih na tham a ni a, a ei tlem tehlul nen Lungleiah vai officer ho camping kan neihpui a, college lecturer te eng emaw professor pakhat chuan a ka pu Christian thei lo ang a ti a, eng a ti nge kan ti a, tin Pathian thik thu che mai thingrah pakhat ei pawh an chhe dawng a awm a, kei chu ka pa thu pawh ka awih thei lo a nia, Christian ka ni thei lo a ti a, a chhanna kha dik ve khawp mai a, a kanan thil hlui hlawn a lak te pawh kha an hma bak. A thim zo vek a, aikhua pawh khawte tak te pawh an hneh thei lo a ni. Engvang nge kan tih chuan a kana corruption vangin hma an sawn thei lo tih kan hria a. Tin, Petera te hun laiin Anania te nupain ram man kohhran an theh lut a, a then an zep a. Ram chu heti zat chauh hian maw an ti a, ni e an ti a, an tlu hlum nghal tawp mai a ni. Khati khawp khan thil dik lo, corruption, hi Pathianin a hua a. Habakuka bung hnih changkua kan chhiar ang khan, A in atana hlawkna ching chu chingtu chung chu a pik e. I in khan chhuk te a au ang a, in bang te a au ang i tih te kan hmuh a. Chumi awmzia ni awm a lang chu Habakkuk te hun lai pawh hian i corruption hi hmangin in leh lo te an lo din thin. Kut tling lo a sum lak luh te hmangin i in ropui tak tak te an lo sa tawh thin a ni. Chu chu kan Pathian thu chuan in bang a au tuar tuar khan chhukin a lo chhawn a tih hi. Hei tunah pawh hian kan ramah hian kan bang, kan concrete bang te, kan carpet te au tuar tuar lo maw tih tih te rilru a awm a. Engtinge au ang? A kei chu India ram atanga sanction ka nih chuan thingtlang ber thei in sakna tur atana sanction ka nia. Office lamah ka pu in ti hian min hlep ru a, a carpet ah a chhuat phah min hmang ta mai lo awm le tia bim in a lo chhawn ang a, kei pawh kei pawh a ti sup sup ang em tih te rilru a awm a. Chuvang chuan i rilru thianghlim kan put a ngai a. Ngaihtuahna dik kan neih a ngai a, chu corruption do chu a political platform ah emaw NGO platform ah emaw khati khan a VDP te leh CAC te pawhin tlangau hla kan nei a, a sawt hle bawk a, mahse ka rilruah chuan khatiang kha i a ni ber lo. Umm. Bible atangin a rawn tehkhin chho a, nia Pathian pawn corruption a lo Ngai pawimawh a, a lo ngai thei lo hle a, in bang te au anga tih hial atangin bul a rawn tan a. Bang te au thei ni ta sela, Zawl khawpuiah teng te hianin a au dem dum mai lo maw? Kan kawt thlerah te hian a au dem dum lo mai lo maw? Corruption dona tha ber chu keimahni chhungkua a ni tih kha pakhatna chuan kan sawi duh a. Entir nan kan in luah lai te hi a kut tling lo a sak ni se, I tui takin kan tawngtai thei ang em? Lalpa nen kan inpawl thei ang em? Piang thar ta ila, Pathian thu awih duh ta ila, kan inah Lalpa a tlang nel ang em? Tih te ngaihtuah ila. E, tichuan, e, kan inchhung bungrua zawng zawng te hi heng hi Isua zara ka ta tih theih loh hi chu hnawl ngam ila, Isua zara kan ta kan thawh rimna atanga kan neih a nih chauh loh chuan Lalpa hlimin kan pawl thei lo ang. Chuvangin kei ka sawi thin dan chuan. A va dik em aw. Chhungkua hi a pawimawh ka ti a, chhungkua a hlim loh chuanin engmah hi a dik thei lo a, hmun danga va hlim viau pawh hi a theih lo va. Chutiang bawkin chhungkua atanga bul kan tan that loh chuan Lalpa zara ka ta kan tih theih loh chuan a rawn tih te hi a va han dik Tehlul em? Heta tanga ka ta chhungkuain kan duh miau loh chuan khawiah mah kan kan ei ru dawn lo tihna te lo ni ta a ni. Chhung inkhawmah hian i nu leh pa ten kan fate sawrkar hnathawk te pawh hi mama mami i hlawh bak hi chu kan kawngkai rawn kanpui reng reng suh. Kan inah Lalpa tlang nel lo ang. Mittui nen hrilh fo ila. Kan fanu fapa ten an hlawh bak an kut kawih ni lo an rawn hawn loh chuan corruption hi chu a zung nen kan pho ro thei ngei ngei ang. A do tu tha ber chu chhungkua kan ni a, chumi atang chuan tan kan lak a pawimawh a ni. Umm, chhungkua a rawn dah pawimawh viau mai a, marawh chu kan han ngaihtuah ka han ngaihtuah a, Kohhran hruaitu fate tin Pastor fate Kan han en kan han en hi chuanin a thenkhat hi chu ih hetianga a ti ber ber tura kan ngaih ho hi ih a fihlim lo a fihlim thei dawn em ni kan tih te zingah hian an lo tel ve leh thin a, chuvang chuan chhungkaw piah lam pawh hi a pawimawh viau tho chuan kan ring. Tin, chu bakah chuan ih chu ai pawimawh leh chu corruption ih dotu ih chu kan thinlung lamah hian thlarau thianghlim chenchilhna kan nei a ngai. Jakob a bungli changah chuan, Nangmahnia thlarau cheng chuan thik khawp hialin a duh cheu ni tih kan hmu a. Nangmah leh keimah thlarau thianghlimawm hian thil dik lo min thik tlat. Entirnan, cheng sang hnih khat chauh pawh i ah tur awm se, kan dam chhung leh kan thih hnuah pawh miten hre dawn miah lo se, i ak mai thei ila, la mai thei ila, mite pawn an hmu lo che. I i thih hunah pawh tuman an hre dawn lo, han la dawn teh. I la ngam angem? I lak dawn lai tak khan nangmah thlarau thianghlim awm khan a thik ngei ngei ang che. I la ve mai dawn em ni? Ngatinge kha kha i lak dawn? I thinlungah khan aw zawi te a lo lang ngei ngei ang, inthiam loh na i nei ngei ngei ang. Umm, a va han ril em. Nia, chhungkaw piah lam administration, sorkar administration chungchang te leh law and order chungchangah te chuanin Hetlai chuan in tih tur a la awm teh meuh dawn marawh chu a rawn sawi bul a, a rawn sawi bul ret rawt viau a, a bul dik tak a rawn sawi a. Eh mimal tin hi a hrilh ru niin ka hria. Chuvang chuanin keini pawh kan tel vek ta a rawn sawi tha khawp mai lai chinah khan. Tah chuan i i lak ngam ka ring lo va, thlarau thikna a ni a, chu chuan a control a thunun ang cheng a. Chutiang thunun tu i neih miah lo a. I lak a, i nuih vur vur a, thiante zingah fiamthu nen a hlim thei thei atan chuan i piang thar lo tawp a nen, thlarau pawh i chang lo ang. Chuvang chuanin Pathian thlarau thianghlim i thik thu chhe deuh mai a ni a, thil te ber pawh veng avan thil rel kimtu kan Lalpa kan bia a ni a, chumi chuan keimahnia Kristian te Kohhran huangah chauh pawh ni lo, politics huangah pawh khawtlangah rorelna chi tinrengah hian kan Lalpa hi a inrawlh a ni tih hi in zingah hian sawi ngam tur niin ka ngai a ni. Chuvang chuanin i engtin nge kan tih tak ang tiin ngaihtuah ila. Kan thianpa Reverend Lianhmingthanga Mission Vengthlang 2016 a thi ta khan. Aw, lai khan kan inrawlh ve leh lawk ang a. Nia, Corruption chungchang hi a harsa em em mai a, a sawi thiam ang reng ka tia, party chungah zpm chu chutiang khatiang in ei ruk eng nge nei tiang vel hi a va sawi vak lo, mahse mimal a huap zau thei ang berin ei rukna awmzia bul ret rawt atangin a rawn sawi chhuak a, kha kha eng nge a effective zawkin ka hria a, lehlamah chuan Eng nge ni, thenkhat mi tam tak in thu an sawi tawh thin a, chutiang dan lo deuh mai a, ril raih mai a rawn sawi hi. Eng nge ni, Pathian thu lamah pawh mi ril leh mi hmasa leh senior tawh an ni a, a pui ka ti khawp mai thusawi hi. Chutah Bible sikula ka thawh laiin lecture a rawn nei a, a sawi ka hre reng chu. Hmanah middle school kan kal laiin ka fine a cheng hnih kunga pawisa hi ka buk a, ka pe a, ka va ta ngar ngar a. Tichuan middle kan zo, high school kan zo, college kan zo a, sawrkar hna te kan thawk a, pastor hna kan zir tha leh a, pro pastor atang kan han tan a, pastor pawh ka pension leh thak a, ka tawngtai a ti tih tak zetin Lalpa ka naupan lai atanga hei tun thleng hian i duh loh zawng ka tih ka sim tur min hrilh rawh. Hei i hnenah ka lo hawng hnai ve dawn tawh ang, ka upa tawh a, ka hrisel si lo va, enge ni kan ti a, ka thinlunga Langsar riah mai chu kung a cheng hnih ila pa ti chiah mai a ti. Thlarau thianghlim khan a kan hre chhuak leh hnuhnawh a, kunga chu champhai awm a nia, Aizawl bazar ah hian ka tawk a vawi khat chu ti. A banah hian kan kai a, kunga hmanah middle school kan kal lai cheng hnih ka fine i ku pawisa min pu kha ka pe tawh dawn che kan ti a, nuih hi sa khawp a, buai teh hming a ka hre tawh lo re, a rei tawh lutuk ka teh en teh kei pawn ka hre tawh lo, nang pawn i hre tawh lo. Hre reng tu pakhat a awm asin ka ti a, tunge a ti hu hu a, chung lam Pathian khian a hre reng mai a ni. Chuvangin ka pe ngei ngei dawn che ka ti a, ka ipte cheng hnih zawr deuh kha kan la a nuih hi za khawp mai a ti a. Khatiang khan chu chu engvang nge kan tih chuan keimahniah hian thlarau thianghlim a awm chuan min min hmuh leh hmuh loh lam a ni lo. Mi zawng zawng mit hmuh aia mit zahthlak thlarau thianghlim hian nang leh ke thil tih hi min tihpui a min hre reng. Rilru dik lo kan put te an hre reng a ni. Kolasib pa pakhat a hming sawi ta lo mai a kan zuk a. A dik khawp mai. Eng min min hmuh loh avanga thil dik lo han tih duh mai, smuggling han tih duh mai te, tin eh dan lova contract han han thawh duh mai te, tin kut tling lova sum han hai loh luh duh mai te, eh eng nge sorkar hmasa pawn an ti tho alawm tih avanga ih inngaihna thiam te kha kha thil awm thei a ni. Mahse chung lamin eh a thianghlim tawk a ti em tih lai hi a pawimawh a rawn sawi tha ka ti. Tin, a Village Council nih lai khan member kan nia a kan term a tawp dawn a sum leh pai kuang banga kha kan insem a a ti. Rawngbawltu ka ni si a, ka hreh khawp mai a, mahse kan ak hawng ve a, polythene dum hian ka fun a, in kan thleng chu ka lu hian na ta a, ka lu a ka ti khan a na ta hle mai a. Ka rilru a lang hmasa ber chu lak loh tur ka lak vang a ni tih kha a ni. Kan nu kha ka ko a, kha lai perek ah khan ka vang a, ka jacket lian kawr hma ip te ah khan polythene dum a fun han khai chhuak rawh ka ti, eng nge ni a ti, eng nge ti suh, ti khan han khai chhuak la, va kal nal nal la, kan VCP va pe rawh ka ti a, a khai a, engtih pawh hre lo in a pe a, a kal chhung zawng ka lu a lo na a, a lo let leh chu i va pe em ka ti a, aw pe e a ti a. Ka luna kha zawi zawi na dam riai riai mai le tih a ni. Chu chutiang chuan i tawng pawhin ka ring nang pawh hi. A dik tak chuan kan ram hi Sangzawl 46 politics lo luhna atang khan i sum bawm emaw kan ti tlat a. I engvai nge politics a kan luh, party a kan luh a kan fanu hnah hmuh nan loan eng emaw kan tih theih nan insak nan chuti kha ti tih a mahni thawh rim loh seng tumna thinlung hian min chiah hneh lutuk a. Hei hi i Eng nge ni, a bo bang awm loh chuan kan hnawt bo thei lo mai thei. Ih, kan system hi a dik tawh lo vangin system dik a kal kal kalphung thar ni turin hei a kum thumna kan han tan dawn a ni a. Beiseina sang tak nei Mizoram hian a thlir cheu a ni. Ih, kan ram hi hetianga kan kal zel chuan fate chhanlenna tlakah kan siam dawn lo. Chuvang chuan heng zawng zawng lah kan fihlim hi a ngai a ni. A tawp. A rawn sawi dik Ka ti khawp mai a, a chhan chu party a lut te hi neutral ngam ta lo hin tam hle in ka hria hei youtube comment ringawt ah pawh hian a hriat a, neutral ngam lo enge kan sawi pawh ngaihtuah mang hlei lo va, a tawng pawng tan vawkpui pawh ni se ka zui tho tho ang ti tawk ang chi hi kan tam hle a, party ah kan lut a kan tan avangin thu dik pawh kan tan ngam lo thu dik pawh kan ngaithla paih lo va, chuvang chuan kan zahawmna kan hralh ka ti thin a ni kei chuan. E kha leh chen kha party kan lo lepse ve tawh a, hei zpm sorkar pawh video kan dah nasa a, e inthlan hma pawn i beiseina a sang a, chuvang chuanin i an lakah beisei a sang a ni. Marawh chu hei sorkar an nia engemaw changa han criticize zawk zawk te hi lo theih loh a ni a, e chungah chuanin i a hriat ve thin a, enge party a kan luh chhan laia kha e Midang eng nge ni, mit mai veng lek lova kan chet leh si chuanin awmzia awm dawn lo a ni. Berah chuan kan ti tawh mai nge, Putin siam an sawi ve hlau sia, ih ka chang chhiar kha kan sawi duh a, Samuel-a kha Israel ih te zinga hruaitu a ni, a tar thlengin Israel te kha a hruai a, a lo tar ta a, Israel te kha a ko khawm a tian mipui zingah lecture a sawi a, hei ka tleirawl lai atangin tar thlengin ka hruai ta cheu a. Pathian hmaah hian min sawisel teh u le. Tunge ka bum tawh? Tu saveng tunge ka chhuahsak tawh? Thamna ka lak in hre tawh ngai em? A ni leh, in mit ti del turin eng thil tih dik, eng thil nge dik lo nge ka tih in hre ngai em? A cho siah siah mai leh mi te kha. Mipuiin an chhang a, mi i bum ngai lo, thil sual leh hnawk i tih reng reng kan hre ngai lo, an ti a. Samuel a ngaihthla chuan, E, chutiang taka inchhanna chu kei leh Lalpa hi a hretu kan ni e, tiin a tlang a zial a, thlamuang takin khawvel chhuahsan a duh ta ni tih tawite kha kan han chhiat lan kha. Chuvang chuan e, keini party hian kan ram mipuite kan so ve ngam dawn em? Ro kan rel chhung hian thamna kan lak in hre tawh em mipui te u? Mi kan bum in hre tawh em? Thuneihna kan hman sual in hre tawh em? Enge ni Zoram mipui te u min en ula, kan rorelna i dik lo tih palh erawh chu thuhran ni se, kan duh ang ngei a, dik lo taka thuneihna hman sual leh thamna kan lak leh corruption a ual au taka kan tih in hre tawh em? Zoram mipui te hi kan cho ve ngam tur a ni. Sul hnu tha Samuelan hnuchhiah a duh. I Israel hruaitu a nih tawp lamah khan keini pawh hi kan lal reng ang tih a sawi theih loh, kan lal reng lo ang tih pawh a sawi theih loh. Eng pawh ni sela kan ram i sul hnu tha i hnuchhiah ang u. He kha mite rorel lai kha a ngaihawm khawp mai ti a, he kan ram hnuk tak tak khawih tur leh ih kan ram hmasawnna tur in leh lo leh mimal induhsakna piah lamah he kan ram hian Pathian anna lama kan thanlenna tur ih mite ih hmuiah lawmna thinlung kan dan thinlunga min pawm thlap theihna tur hian vawiinliah hian kan ram hi sul hnu tha i hnu chiang u tih. Umm, vawiina tha tak a va han ni Chiang tehlul em? Zawlnei Samuela atang ten a rawn la chhuak a, Zawlnei Samuela lo fair bawk si a, khatiang em em a fair kha chu kan beisei pha lovang keini chuan ama erawh chu a zual zapui a tam zawk e sulhnu tha min hnut chhiar u tih ang chi te corruption e tih kan nei em tia inzawt let ngam sorkar lo ni zel turin kei pawn duhsak na. Kha kan sawi duh a ni, Lalpana thu malsawm rawh se. Chutiang tur chuan kei pawh duhsakna kan hlan ni sela. Awle tunah chuanin kan Chief Minister zawm tak Pu Lalduhawma a thu a rawn sawi bawk a, hei hi tlem kan riak ang, riak vek chi ni lova a thui ang reng viau mai a, description ah link ka rawn dah dawn ni. Finance Minister angin ka sawi dawn a ni. A ngaihnawm dawn lo amarawh chu a pawimawh dawn a ni. Kum thar thu chah khal tel tawl ka sawi dawn a ti. Kan sum dinhmun han sawi ka tum a ni. Chumi hma chuan kum thara thu chah bik kan nei duh chu kan party a awm zawng zawng te unit atanga headquarter thlengin kan zavai hian ngaihdam ngai apiang vawiinah hian inngaidam ang u tih hi ka sawi duh a. Ngaihdam ngai lo tu mah kan awm ka ring lo va, ngaihdam tur nei lo tu mah kan awm ka ring bawk lo va, he kum thar hi inremna in a bul i tan ang. Mi kan ngaihdam hian keimahni a ngaidamtu hi kan dam tel a ni. Mi kan ngaihdam loh hian keimahni pawhin kan na reng tho tho. Chuvang chuan eng thil pawh lo thleng tawh sela, he kum thar atang hi chuan zpm member zawng zawng hi inngaidam tawn vek ang u tih hi Kan sawi duh a, inremna a pawimawh a ni. Party dang ten kan karah hem thlak an tum reng, heng te kan do dal tur a ni. Pu Dua Pawl, Pu Sapa Pawl tih ri hi kumin atang chuan a ri tur a ni tawh lo. Umm, hei hi chu thil ri ve reng thin a ni a, a tir atang tawhin. Amaherawhchu zpm pawn pu ber atangin inlungrual an tum chho khawp mai. Hetiang ri lo tuipui fal deuh kan awm chuan kan inchhui ang, action pawh kan la ang. Yo. A met mittu kan ni tur a ni. Party dangin game an rawn thlak a, kan awi a, kan tang hru a, WhatsApp group ah kan post a, kan tipung a, tak tak emaw ni le kan ti a. Tak tak a nih chuan kei chu ka tui tawh lo tawp te kan han ti nghal ringawt a. A thudik inzawh chhuah tum si lovin vawiinah hian zpm sorkarah hian kan thawh honaah hian khi pakhat mah a awm lo. Buaipui tur leh rilru tihah tur engmah kan nei lo tih hi ka sawi duh a. Miin eng ang pawhin kan sorkarah te kan party-ah te an hem zeh rawn tum sela a theih dawn loh, kan inpumkhat tlat dawn a ni tih hi kan rilruah thar leh sela. Tin, inchawimawi tawn te hi kan chin a ngai. Mla pakhatin a bialah thil tha deuh a lo ti a, Haw u, i chawimawi ang u, i post dar ang u. Kan Minister ten an enkawl department ah thil tha. Party chhung lam infuih tharna pawh a rum ṭah ṭah khawp mai. Party pahnih kan hrawn rei tawh bawk a, chuvang chuanin zpm a beisei sang hle a, anni pawh insiam ṭha zel turin duhsakna kan hlan ni sela. Awle tunah chuanin eiru lo ber state kan nihna hi Hei te hi kan riak leh ang. Tin, tun hnaiah CMS India Study in Niti Aayog leh Transparency International data atanga tein India ram state 28 zinga ei ru lo ber state ah min puang a ni. Wow, va ropui ve. Hei hi chu ruai ṭe lawm tlak ding ka hria. Kum hnih chungin he dinhmunah hian kan lut hman a ni. A lawmawm tak zet a ni. UT hi pariat a awm a, chuan kan vain 36 kan ni a. UT nena chiar kawp chuan pahnihna kan ni a, Lakshadweep hi pakhatna an ni a. Umm. State ah chuan pakhatna kan tia kan nia. UT nen State Union Territory tawm khatiang nen khan chuan Lakshadweep kha pakhatna an nia. State ah State ah erawh chuan pakhatna kan ni. A ropui ve hrim hrim mai. Hetiang dinhmun a kan invawrh chho thei ta hi a pawimawh ber chu kan sorkar hnathawk te vang a ni. Kan sorkar hnathawk te hian sorkar rilru an hria min thlawp a ni. Min thlawp tha duh lo seng chuanin hei hi a theih miah lo a nia. File ringawt pawh duh loh zawng hi chu pending thiam viau hlawm a nia. Kha kha nia vangin sorkar hnathawk ten pu ten an eiruk chuanin eiruk ve hi an duh deuh thin a ni. Pu ten an ti lo chuan an ti lo ve mai ni. Mahna kan sawi thin kha chawkidar pawhin pu ten an eiruk chuan ball pen emaw a ke tahna emaw eng emaw tal a hawn ru ve bucket emaw kan tih kha maw. Chu chu a hnar atangin lui chu fim rawh se kan ti a, a hnar a fim a tichuan a lui mawng lam thlengin Tunah hian a fim thla a, kan sorkar hnathawk te pawh an fimkhur a ni. Umm a ropui khawp mai. Zpm la sorkar ngai lo rawn sorkar a, an rawn tha chho viau dawn ni te pawn an hria kha mark pe tu te lam chuanin pakhatna ah min han dah a, beisei a sang a, ka sorkar kan hrawn tawh te kan ngaihtuah a, kum 38 vel zet Insuai chhuak deuh chak ngat ngat kha an ni a, tichuanin zpm a rawn sorkar ve leh ta a, tiang chuanin mipuiah beisei a sang a, a chang chuan an han hniam a, a chang chuan an han sang a, sawiselna nei lo tawp an ni bik lo va, thil chi hrang hrangah sawiselna tam tak karah hetianga kum bul an tan theih hi a lawmawm ka ti a, hei ai hian zual zelin hma sawnin dikna leh thianghlimna kawngah pawh hma sawn zel turin duhsakna kan hlan a ni. Kan sorkar hnathawk zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a ni. Tin, thubuai nei court-a an chungchang ngaihtuah tura rawn chhawp chhoh hi a awm thin a. Chutah chuan mla te, Minister te, sorkar hnathawk te an nih chuan prosecution sanction phalna pek a ngai thin a ni. Kan sorkar hmaa kan sawi thin chu Prosecution sanction deal a awm tawh chuan kan thawhpui te ngei ngei pawh ni seng. Thubuai court a ngaihtuah tlak khawpa thil sual ti nia hriat a investigating officer tena prosecution sanction an rawn deal reng reng hi chu kan pe vek dawn tih ka sawi thin kha in la hria in ka ring a. Tunah hian pek kan nei nual tawh a, keini lam chu kan la fihlim zel rih a. Party thenkhat erawh chu an fihlim lem tawh lo a ni. CBI koh luh chungchang velah tengte pawh khan tawh khatianga dil ngai ang chi angin an han sel viau takna thinin kha phal loh kan nei dawn lo keimahni lamah chuan a ti a, tha hle mai. Keini zingah pawh prosecution sanction ngai kan lo awm palh a nih chuan ka pe tho dawn. Tumah ka hum dawn lo. Hei hi indem loh tur a lo awm palh a nih pawhin kan inpe dawn tih kha ka sawi lawk duh a ni. Umm. Pu Duh hi a that ve em em na chu Chief Minister eh a hnuai ami te party mi hrang hrang lawi khawm an ni tih te eh bel keh phuar khawm te an tih a inti ve thin a ni. Chung zingah chuanin hei a party mi leh sa hnuai ami zawng zawng te pawh hi an vo lawk deuh kual vel thiam riau mai maw. Tin, qualify lo sorkar hna lak pakhat mah awm ve ta lo. Hei thil ropui tak a ni. Sorkar hnathawk qualify lo lo lak tam lutuk hi kan buaipui a ni a. Tunah hian eng emaw zat ngaihdam kan nei a, hemi chhung hian lo qualify hram ru kan tia hun kan pe a, a ral tep tawh a. Hemi hun kan tiam chunga khawngaihna period kan pek chhunga an qualify zo lo a nih chuan kan ban vek dawn a ni. Hun kan pe dawn tawh lo. Keini hun erawh chuan chutiang an awm tawh lo va. Interview awm reng reng lo, advertisement pawh awm reng reng lo a lak sang tel an lo awm a. A tirah an lawm viau a sorkar hna ah tuin emaw hnim lut a, pute hnenah an lawm a, ka pu kan lawm an ti a. Mahse, a lawmawm tak tak loh. An dam chhung a nghet thei lo tura lak te an nih avangin induhsakna khing bai a ni kha kha. Chuvang chuan keini chuan advertisement awm loin tu mah pakhat mah lak ve tawh lo tur. Kan sorkarna hnuaia sorkar hna lut reng reng hi chu hna a tawp a. nghet thei an ni vek tur a ni kan ti a. Chuvang chuan dan lo a lak te, qualify lo lak te a tawp vek a ni. Umm, a lawmawm ka ti khawp mai. Eh, tun hmain a lo awm thin nge kan zir chiang hman lova keini chuan eh enge induhsakna u chuak kan tia interview pawh pal tlang lova eh lut pawp pawp mai a tling zawk tling thei lo kan tih ang chi te khang kha a bo ta a rawn tia a lawmawm e. Tin, ruihhlo dona theihtawp kan chhuah lirthei pawh 18 kan han lei hial a, Kohhran leh yma te nen tunah hian kan thawhhona tha takin a kal mek a ni. Tin, kan han holding ah hian success story an ti a, mi hlawhtling te, an hlawhtlinna interview te, an lawmthu rawn sawi te, Chief Minister Relief Fund a sawhthing man rawn thawh pawh hi eng emaw zat an awm tawh a, khatiang success story kha hmuh tur a awm tan ta a, khatiang kha a hran pahin en tham kan la rawn vawrh darh zel dawn a, tichuan mipui ipte ah sum a luh tam avangin sawhthing atang ringawt pawhin Kohhran thawhlawm hi kuminah a pung viau a ni. Chumi thleng chuan a nghawng ta a. Wow! Kohhran thawhlawm a pung a pun chhan Tin Chief Minister Rubber Mission a Pu Chate hovin kan han din a, tah hian a mi tam tak rubber atang hianin eizawnna nghet nei turin kan buatsaih mek a, ka duh ve ka duh ve an tia, ama zawng zawnga rubber chin lo muthluk san tawh ram kha kan nia. Ranga Sawhthing Processing Unit ka zuk hawng leh dawn bawk a ni. Hengte hi thil thar lawmawm em em a ni a. Tin, Khuanglengah khian sawhthing processing kan bei mup mup a, tuna kan sawhthing hi hei a chaw hun tan mai a, tah khian kan barh theih nghal tawh kan inring a, an peih tep tawh bawk a ni. Mahni a reng dil ah Kuhva Festival kan zuk hmang a. Reng dil bik hi chu mahnia khan ka rawn focus tawh a, nia Burma Kuhva rah ro khang te pawh kha break a nih deuh vang khanin an thar tha em em mai a, pakhatna in nuaih sawmli ah pakhatna tih lah hmun em ber khan a niin ka hria a pahnihna in nuaih sawmthum tih vel te a ni a eh LPS kut hnathawk ah khan ka lo en a, a ropui ang reng khawp mai awle kan duh tawk hnai ang. Khatiang minister tur kha an vang ngawtin ka ring a ni, chuvang chuan mitin in kan tawiawm a tha ang a, hei hma kan la chho zel a, amaherawhchu Misual an awm a, kawng kan siam that laia mi tihbuai trak tum, motor kal hrih loh tur kan tih pawha lo kal tir lui. Chhak lamin an rawn chhuah thla a, thlang lamin an chhuah chho va, kal kawngah an buai a, an intawng ta a, traffic jam a siam a, an kal leh thei chuang lo a, hnathawhna a dal bawk si a. Umm, tunah hian kawng siam hun lai a nia. Kawng siam hi kan maintain that a ngai a, kan en dik that pawh ngai viau in ka hria mipui lam pawn a phun nasa tur ber kha kan ni leh si a, awle kan duh tawk hnai ang. A tha zawng khan kan tha lai rual khan kumin mask vuak velah khan a sing tel khan hun an hmang tak meuh meuh a, a tawpna khanin kawng kan han zawh ta a, chutah chuanin Down syndrome te nen khan kan han zawh tlang ta a, pianphunga rual ban lo kan tih te khan hma an hruai a, mipui kha an chibai char char a. In hah tawh em kan tia, hah hi an hre lo reng reng, nuam an ti lutuk a ni. An nui reng mai a, mipui kha chibai an buk reng mai bawk a, Lamual thlengin dik khan kan ti a, i nakumah chuan wheel chair nen thawh chhuah vek tawh tur kan ti dawn a ni. Tikhan nghawng kan zawh leh anga amaherawh chu thui rei tak kan zawh tawh lovang a tih dan kan thiam tawh turah kan ngai. Tin, hei review meeting kan inneihpui thin a, department hrang hrang a indawt te tein Review meeting kan inneihpui a, a to a tir lamah chuan review meeting kan nei tur kha an hreh khawp mai department hianin min hau dawn emaw an tia, hei hria ilangin i a hmahruaitu te kan ni tih kha hre reng ilangin tichuanin mipui kan sorkar leh kan party tana tawngtaina lo hmang thintu te zawng zawng chungah vawiinah hian lawmthu kan sawi a, tawngtaina min hre reng turin kan inchah nawn a, kohhran ah te pawh zing tawngtaina Kan sorkar tan te, kan party hruaitu tan te an lo dil thin tih kan hria. Hei hi min cheltu a ni. Khang kan achievement kan sawi tak zawng zawng kha Pathian in min puih avang chauh a hlen thei kan ni. Kan tih theih loh hi a tam a ni. Kan beisei phak loh, kan sawi chhuah ngam loh, kan tih tak si hi a awm nual mai a ni. Chung chu ti thei a min siamtu chu kan Pathian a ni a. Pathian in kan sorkar leh kan party min la awm chilh a, min la cham chilh a, min kaihruai a ni tih hi a chiang khawpin ka hria a, a kaihruai thei a kan awm zel chuan hei ai thil ropui kan la ti chho zel ang a, kumin pawh hi kum malsawm tak a nih i beisei ang u, in za chungah lawmthu ka sawi e. Umm, lawmawm khawp mai, kan Chief Minister pawh hei. A hriselna te pawh a tha viauin ka hria a, chuvang chuanin hriselna tha tak nen Zorama kaihruai theihna turin duhsakna tha ber kan hlan ni sela. Tichuan, umm, thil tam tak a rawn sawi a, sum leh pai chungchang department hrang hrang kha kha ka rawn react vek hman lo va, eh, a tam a, a sei a, chuvang chuanin description ah link a rawn dang a, eh, a tul zual a, eh, tak meuh a kha ka rawn ti a ni a, ka rawn dang a, a duh chuanin in lo va en dawn nia. Tun atan chuan kan duh tawk phawt ang. Hello, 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 tun atan chuan kan duh tawk.